Pi Miriam-i hi kan lo hre theuh awm e han ti ngawt ila, hre lo tan ani hi Vestige lam rawn hlawhtlinpui em em mai. Mizo nu hausa rawn ni a, a hrechiang ho phei chuan a taihmak zia leh a teirei peih zia te hlawhtlin hi a phu ni an tih ve hial kha a ni a. A house tour pawh Pu Malsawma Photography khan a nei chiam tawh a, a zu collection dahna hmun pawhin sawi zui a hlawh hat tawh a nih kha. Tun tumah erawh boruak dang a rawn nei leh a, chu chu hei hi ni. Pathian min pek a ni a, Pathianin min pek thil reng reng hi humhima laksak kan nih lohna turin kan Constitution hianin fundamental rights min pe a nih chu. Heta thusawi an kuat pakhatah phei chuan min sa sawm vek mau la Mizo ka ni reng dawn a ti hial a ni awm e. Ani hi Congress lamah lutin nakin zelah phei chuan mla seat hial chang ve thei tura rinkai pawl tak mai nia. Amaherawh chu, tun hnaia kan sorkarin Mizo hmeichhia hnam dang nei chu an Mizona tawp han ti ila an sawifiahnaah chuan Mizovin hamthatna an neih theihna zawng zawng an fate tan pawh tawp tawh dawn a ni tia an lo rel khan a khawih nat pawl tak chu ni ve thei hrim hrim a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuan Ka hriat dan hi dik a nih chuan hnam dang nei chu keini'n tribal scholarship kan la thei dawn tawh lo va a ti a. Kan buai ve laih laih lai khan anni mi pawimawh chin buaina hi chu a serious leh zual dawn tih kha lang ta reng mai a. Tin, ama hminga in hmun neih te, Mizorama ka tiang property neih te pawh kha an faten an rawn chun zelna turah khanin buaina a awm ve thei dawn chho tan niin a lang tlat mai a. A nih phei chuan a pawi viau dawn a ni. Chuvangin a hnam hmangaihna hrim hrim kha chu lo dah tha pawh ni ta ila, a hma lam hun, a ham that ve na tur tam tak a ti ping tel thei dawn tlat nia a lan avangin he dan hi engti kawng main a support theih lova, a support dawn hlawl lo tih pawh hi a mawh lo ve. Engpawh ni se, he dan pass thar hi Mizo fir awmnaah chuan tha an ti tlangpui a, hnam humhim nan a tha a, support pawn support tha an ti. Mahse. Lam hnaia hnam dang lo nei ve awmna chhungkuah chuanin an haw riau zel, Zokhuman a ti. Ram dang changkang zawk leh nuam zawk leh ram hausa zawk nena tehkhin chuan Mizoram tlang ram chhengchhia engkim mai hi ih kan ram sum leh pai dinhmun te pawh en ta ila kan kan sang lo, kan ropui lo a ni. Mahse Mizo hmeichhia te hi Za za chu ka sawi thei lo. A tam zawk te hi chu kan Mizo na ah te, Mizo society ah te, Mizoram bak ah hian kan tlei zo tak tak lo. Ram hla taka awm te pawn an ngaih ngawih ngawih leh YouTube channel an siam pawh a viewer tura an duh an rawn focus chu Mizo te tho a ni. Nupui pasal neih chungchang ah chu chu nei rawh se nei suh se tih lam kha ih ka sawi lo. Ka sawi duh ber zawk chu kha chu mimal zalenna a ni. Schedule tribe chungchang, Schedule caste certificate, Nei thei nei thei lo tih ang chi te, Mizo ni ta ni ta lo tih vel a, buai buai peih lo chuan Mizo val nei mai rawh se tih kha ka ngaihdan a ni mai. Mizo val ngei nei sela, Zola nu leh Zo val inkar apiang te hian tribal certificate ah buai buai a ngai lo. Ni khatah rei lo tein DC office ah ka tribal certificate bo se ka va lehlan thei. Supreme court ka la ngai lo. I hre em? Khutah khian zuk file a pawisa tam tak sena thubuai rei tak nghal ngai lo tribal certificate awlsam takin a nei theih. Khatiang ang neih duh si ho kha chuan Zoval ngei nei mai rawh se tih kha ka ngaihdan a ni. LPS ah Pi Famkimi an va kawmna leh amah lo pawh hi ukil dang kha an kawm tho a. A bikin Pi Famkimi hian a sawi fiah viau mai a, LPS ah khan inneih leh rokhawmna dan siam tha chungchang bihchianna tia khan a va en thei nga. Ani hianin a Mizo hmeichhia ina an neih tur lo thlan sak a kha mimal zalenna a nia engmah ka sawi sel lo va, amaherawh chu an nei ngam tawh anih chuan a nghawng ang te kha chu hang te kha chu an tuar ve mai tur a nia, a nghawng ang kha an tuar ngam leh si lo anih te chuanin Mizo mipa Mizo val kha neih mai tur alawm tiin a rawn sawi a, hei hi tha ka ti viau mai a chuvang chuan ka rawn zep tel bawk a. Tun tumah hianin he thil chungchangah hian kan Chief Minister tawngkam pahnih khat khanin mipuite a ngaihdan chi hrang hrang kha tuh ta niin a lang a, dan hre zawk ten han kawmnah chuan thil thar teh lu a awm lova engemaw ngaihsual theih awm tur thu pahnih khat kha an han siam rem mai chauh a ni e tih kha tuna kan en chinah chuanin a la ni a. Chuvang chuanin hemi chungchangah hi chuan tlemin politics thil a leng ve deuh niin a lang a, tin hemi ina a tarlan em em nia ka hriat bawk chu Mizo ina hnam dang an neih hi he Mizo society ah hianin kan lo vei hle a ni tih a lang tel bawk a. Chuvang chuan tun hma dan awm sa reng kha han siam tha a ni mai lawm. Engemaw thil thar teh lua awm lo ti chung pawh hian kan Chief Minister tawngkam in a zir loh deuh vangin kan ti lo thei lo va, an mizawnah bo tawh ang tih kha a sensitive viau vangin kha khan boruak a siam lian deuh ta niin a lang bawk a. Amaherawh chu nia tun hma pawn Mizo te chuanin an pa te hnam kan chhawm thin a, an fa te zel pawn tribal certificate an nei thei tawh dawn lo va tih te, amaherawh chu Mizoram chhunga chiang sei lian a nih erawh chuan neih thei dan a awm a tih te, khang zawng zawng te kan hman lai reng kha tunah chuanin i rokhawm chungchangah khanin engemaw han siam danglam hlek, siam danglam han ti la, ka sawi ve thiam chiah lo va. Inneih leh rokhawm hemi dan hmang theitu tur kha dan hmasa zawkah khanin Mizo leh Mizo innei ni emaw, Mizo tribe innei emaw tiin a inziak niin an sawi a. Chutah chuanin Mizo hnam dang va nei pawh khan Mizo dan hmang khan an lo innei ve thin tho mai a, kha Mizo dan kha hman theihna kha tawngkamah khan a awm ve tho mai a, chu chu chiang zawkin tun tum mai erawh chuanin he inneihna dan hi Mizo hmeichhia hnam dang pasal nei chuan a hmang ve thei dawn lo a ni tih zawkah kha an rawn siam that thar hanin a lang a, chuvang chu Mizo hmeichhia in hnam dang a va nei dawn a nih chuan Mizo dan ni lovin a va neih tur te ah dana innei ni emaw a hnu inthen leh rokhawm chhunzawm zel pawh Ih, kha kha chuan hmang ve thei lo. Khami kha chiang zawkin an rawn siam tha kha ni mai a. Kan pu duha khanin Mizona bo dawn a ni. A han tih tawngkam han khak kher tul lo kan ti dawn nge niang. A thinlungah tulna in a rawn nawr thlu nge ni dawn a ni. Kha thil khanin boruak a siam ta deuh niin a lang a, engpawh ni se. Nichina ka sawi tuang tho khan kan chi leh kuang te zingah hnam dang nei ni emaw, keimah in hnam dang ka lo nei ni emaw a nih lem loh chuanin engmah buaina tur he thil hi awm lova thil kal sa pangai reng a ni a. Amah chu hnam dang nei tum tan te leh nei mek te tan chuanin sawisel tur chu tam viau ang tih kha a hriat theih a. Chuvang chuan YouTube a nei emaw, Facebook a nei emaw reaction leh politician te zingah pawh an chinah kan Pi Miriam hi kan tarlang tawh a. Engatinge Mizo mi nawlpuiin hemi lungawi lohna hi an lak nat lem loh kan tih chuan hei hi chuanin hnam dang nena inkung kaih te lo ah chuanin nghawng a neih vek vak lem lo vang hianin tin Mizo te hi kan lo ih nge niang hei racist bawk a hnam kan lo ngai pawimawh kan lo inti bing bawk a chuvang chuan hnam dang neih hi kan ti thei lo riau bawk a hetah hi chuanin a tlo nawlpui kan inlungrual niin ka hria a hnam dang nei leh engemaw inbat hnawkah hianin ih An sawi nawi deuh mai mai niin ka hria hemi hi chu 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 thu dik niin ka hria a ni. Tuna boruak kal danah hi chuan maw amaherawh chu politics khawvelah chuan lo in support tawk te chu awm thei a, a mimal te tein han in zawt nghauh nghauh ilang chuanin kan chi leh kuang te leh kan thian tha te zingah khatiang lo in hnam hnawih ve an awm a nih lem loh chuanin tuman hei hi kan huaiin kan va support lo lem lovin ka ring.